Jane te po company a chuan na an chunzom le don ta na an chol san rei to em awang chuan a ma zong aya rima an tho angai do na meeting an han nei ngal zung zunga ma se an meeting voi khat na chuan chanchin thalo tak hian aron ding le ngal tlat mai chiang mak ta duai tam tak man project an khoi lai chu thakhat velin an muang ta sia an tho pui chuan a investment te chu lakir atum rum rum ti an sheta Jane te company chu an chet mona wang chuan korta khin atum ta hiala an ril ru chu a ha hlum nge mai ni kha chu Jane chuan in lenga nei tlat mai apa ngai zong chin me hi khaloni in Jane pa le na sera te kha kum som ni liam ta khan business partner an lo ni reng thina atira chu me hi na sera nu pui hwal ni thinin anin kara chha ta ka Jane pa nen an inzui le ta dei chu lo ni chumi nu chuan me yi hian Jane pa hnenah chuan nasera drugstore ruk dan zong zong te chu shilin Jane pa khan police hnenah a report ta a nasera chu kum som panga atan pha nge nge ani hei wang hian nasera thin lunga chuan Jane pa huat na thuk taka om pha Jane pa alo boral ta ka chuan a fapa Jane a chuan a huat na a lei bota thin ani me hian Jane tor na te chu alo hiatin alo khongai ve hle maya tun na ya har satna ato zo zai te kha naserati vekani thu haron shil tavek mai Jane chu aril ruwa boy hle maya chungzong zong chu sarai shil chuan an pani in kar a khithei don ti shema se phone in avashil ta thowa nasera phuba lak tum na hi atop mai in karing lo ti avashil chuan sarai chu aril ruwa boy le tavek mai afa pahim nan thei to pa chu angai boxi Jane chu lo mangai laklo to boxi nen aril ru a in khap na sange mai heta mai hian Jane boy na hi atop lo an project an boy na kha achin fel wat angai wangin press conference chu a huai hota pon lam mi ten an company an lo soi chiat na zung zung te kha adik lo thu le an na chu thataka an tho chun zom reng thu te a han puang zar ta a an ma ni lo er reng tu company dang te chu an ming mera soin eng ang po in min fuak thak tum ma ula in thei chuang lawang ati mak maya a live stream lo clear reng tu na seratan chuan athu soi chu ana sak khop mai nui sak chung chuan phuba lak nge chu aril ruk le ta a khatya Jane atong wang khan sarai chuan miswalin phuba anron ladu don ti angai to thleng thiam ngala afapa ina torve ma in Jane laka chuan in lak shana tum ta a Jane na ama angboka zuya tum lai tak chuan karama chuan rondangin soitur poimo kan nei ti in atu lama ramdanga azin tur tho ashilta a company tan investment asiam theinan projection a khoyangai ni in a in soyani mase karamanui mel phena thuruk in thup om chu Jane chuan mu main ngai thattakin karama thu soi chu a oi duak maya atak taka chuan karama hian pancreatic cancer ve ti alo in rechwaka doctorin arang thei ang bera zai angai thu ashilani mase chu tiang chanchin thalo chu a chung tele a thian tele ka zep tlat atuma doctor mu zoa po chuan anu chu nui sanga bia in anat na te chu a thup tlata Jane hnenah zintur anga a in soi po kha in zaya tumwang chu alo ni zo reng maya mase chan tha nge atelawa Jane an amel ma te ama chon ngot tur chu angai to ave hle maya sarai ne na anin karla atwang lo em zui mai le ngal bok nen nikhat chu sarain afapa pi pu wailai aven lai chuan kar pakhat hi par bula chuan loading in miswal ni om takia lo chuaka sarai chuan afapa chu kain atlan bo pui nga la ma se arin lo ang takin chu pa chu afa par ka changa lam tur lek chu lo ni in ama an lo ru bo to wang khan lo thona lirin akhat to atin ni Jane la chuan anin hual na tur zungbun alo lei sau maya sarain afapa himnan latial tial zok atum ti re nga she si lo chumi zan chuan sarai chu in chena thu soiturin Jane ina chuan avakala aka jenga thu chuak chuan Jane be se na te chu avahan vo che chiang tak em ka fa pachunga hian thil thalawa thlen chuan ka in thiam theidon lovani ati chuan Jane chuan okhur dur hian ron tong chuakin kalsan lo ram turin angena kamel ma te chu ka da bo vek don alom kalamai tran chuan ti te chuan thle ma se sarai chuan aril ro thlak du to hau silova Jane hian melma anga ema akiang omdon chuan nunnam heu tha pangai don si Jane chuan beidong o takian sarai hnenah chuan
min mangayim ti chu zota ma se chu zo na chu sarai chuan a chang du si lo ka fapa chu veng thong lo wila chuan ikianga kom rengang ma se nasera ne na in inkar hi a thadon si lova ka fapa himnan ka in thiar filim mayange atita a sarai kal nu chuan je na chuan nasera chu vakal chilin athin urna chu awa au chua puya nasera kor om chu tramin kapa te ti diklo kha engwangin nge keimin tor ti ritum ti in azot chiam ringota nasera chuan a thui hruai te chu kovin je na chu aman be tirwata musit taka chong khumin ipa ang chau khan imolani hi ti in swalan tumzui tamaya mase ankutan select don chia tia je na hnuaya thok chu lo tlan lutin je na chu aron kai chuak daya avoi khatnan je na mang angin a mei che mangai chu a thalhel ema chutiang bokin sarai po in shi om lo ti ve in je na ne na lim te kanun man chu chak le ma se afapa chu din mun khirh taka din ti raphal si lawani chutia je na akal sandon ta ka chon apasala pa po chuan ibrahim chu a chu le talova sarai tan chuan je na then hi atifu zok ni in a angtariaw mai chuti lai je na chu rilru na takin a omme kang ti chu a chiang renga cholkar khatvel air or anin then ti a sarai chuan a hna chu a chunjom thei to lo tur thu soin ban lekha aron the lu le tamaya achan chu je na ne na tho howangai thin sia in shelo le in shingai lo ang maya angai thin ta chu a thin lung chuan a tuar zo bik lo alo ni ma se je na hian sarai ban na chu pom sandu lovin na chu ama ngai mo lova thok chunjom tur chuan alo shil ta zoka a hlopo afapa enkawlna'n midang zong aya tam pek a intiam buka an naupang hospital siam na tour project an tran to bok nen tuna aban san chuan a thil ti chak em naupang hospital siam na chuan a tel to don lo ti na anisi a je na hian thlem dan a thiam ve viau don ani mel sarai ne na chuan press conference ka kovanga mi zong sha ta kan in chen to ti ka soi chuan inu fine anti boilo mayang cheu atita a chutia a han thlem tak hewa chuan sarai po chu atlule ta der maya anna chu aban san le talo ringot chuti lain nazara chuan je na chunga har sat na thlen dan tur chu alo ro man le mek to a supplier aka hlumna silai nge me kha a thui shwai pakhat chu pe in je na ina chuan arukin na bada tira zanlai mu tren nuwa je na in chunga nge chuan bom pakhata hian adani chumi nuwa nasara chuan police te chu bia in supplier thatu kha je na nge ani ti asia thu chu dotin a phwa chop kwal ta vela chumi bo zui chuan police te chuan je na in le a company chulu chilin uluk takin an dap chuak ta veka chuta le nasara ten silai an da chun muta je na chu lo theilovin supplier thatuarin hlel ani ta ngalani je na chuan heng thil theng te hi nasara thil ti vekani ti aring thiam ngal maya police na hena po chuan arin dan chu hasoi ve boka silaya khan kut zetha an mulo mai baka je na chu twal thatu nge ani ti fin fiana an nei lawa wang chuan je na chu an rin hel zinga tengin an pai thla thei ta shrama amma ero chu nasara hi ala beidong haulo journalist kovin je na twal thatua arin hlel ani dan te chu mi puisha tura the dar turin arwai le ta a kan survey lai karama po achung tele chan te shat lawain enkol turin ramdanga a ommek to a khemo alak don wangin asama takol vek don ti asha a asam chu ui tak chung chuan a met loka ti chuan hralh khat atang chuan je na twal thatua an rin hlel dan te chu chanchin thar atlar ma sabera a omti alo she ve zuya an company investors te chuan an sum da chu le letin an company chu tlak chhiat mai a nai thu chu alo she ve le zel achan pa je na nge po chuan ron kolin amang an thu chu aron shila lo ho aron pui mai tur chuan aron ngen boxi chutia achan berin pui angai thu aron shil chuan anial ngam silawa achievement po tilo chuan a hole ta topa ma se alu alomet kong vekti je nan a mu chuan marketing nge mai achana hanzo ta karama chuan thudi ka shil du der mai silo thudang te han soi pui kwal vela sarai net intikang he inin nei don ti te chu achan pari rulak pen nanan zot vela ma se atak taka chon achan pa te in nei ni chu adam thleng thengem ti po angai to zom lo theilawani ma se arin lo takin je na chuan anin then to thu shil tamai si karama chuan makti hle ma se sarai chu alo star ve china wangin ngai zonga nei to lawa wang chuan han bem mai po puya ti talawa ma se ngai zong vel boy puina hunan nei to lo an company chan na chuan an chet watanga yani je na chuan emergency meeting kovin atna thok tu te chu man mo takle amma aya na sa a na tho an ngai thu chu ashil lama
meeting laya karama omdan chu jainan amu in wam sam lovem ni ti in zota karama chuan kazin ve wana ka chaw diwa ti in lo chang ve mai boka meeting zo chuan jaina chuan nasara belet na tur chu angai to chhun zoma message spy pakhat hi ruain nasara chetlavel en thla tur chuan atir don ta ne USB pe in chu ta chuan unplan tur ang thil chu alemin ada a chumi mang chuan nasara rin na chu hlo an tum photanga chu ta tang chuan ma an la don ni heta aspy roi hi nuri pasal angai zong khaloni a nurin fa phir ashin ta nu chuan apasal ler tak chu lo kirin an lo in ngai damani ome jaina chuan nuri pasal le angai zong nu in kar chu mang tangkain mi zong zong motur chuan a in hau tir vela a meichia zok chu anna atanga ban angin lem an changta ani chutia jainan a company changa aban tir nu chu nasiran aron ngai ven ve ta viau renga he hirem changa la in spy chuan jaina laka phubalak tum angin a in soya phubalak nan he USB a hian jaina plan zong zong le akal phunga oma i mang tangkai donya ti nasira chu petane karamala chu ashisel na atlanhiam to le ti tu manan shat pui der silo office a de chuan nidanga ati ngai me lo angin athin te chu achi ema sarain ithra em ti a zo po chuan ka thatle thatlo i ngai to tak tak om top silawa ti na chang dai sarai po chuan makati khirh maya chan ngai na po she mai lo ma se karama chuan a om dan chu hre chhuakin a in thiam lo le ngala atong dan te chu thlakin a in siam tha sok mai ani ani telin adin mun chu anyam zela anu po angai a that heitalo mase anat na zula sep tatin a that thu chu ala soi tranga akhosik lai te chuan atong vai ti renga in rasilo atong vai na chuan sara ka mangai che alo ti chhuwa kani ome anu chuan makawahan ti tak em she tak chungin atuk lama chuan a fapa tong vai dan te chu wasila i chan pa du lai chu pui lo mai la ti a azil chuan karama chu a in ngai to chuak ta thut mai heta a omreng chuan a thuruk de chu hailanin a om mai don tlat atan chuan zinbo da ikha a himber ti sha in ama angkhan tu ma sha lova anat na chu en kolatum ta a ma se akal ma chuan a mei chedu em sarai chu to in lawin en kol thatur chuan a cha sarai chuan thatakin cha ma se a thu soi omzia chu aman thiam ei lo thunga karama chu a bek akin mun fal de wa hian awa om ta daya tuna chuan a thi hun angak top to don ani mel achan thaber jaina chu kol tum ma se a in sum zo don lova a shia ta wangin a thul le china jaina pon achan pa omlo thut chu thiam lovin a company pon ator pha viau jaina chuan thei top chwa ma se a mel ma pa na sera chu mulukol ang mai hian a virvut vut mai se a mai se mangai berla akianga umma se mishang anga en anga china na thil bak ani kara soyarem to silo heng zong zong hian january ro chu ti ha zwalin phur rit tak phur ang mai hi ni a at pha lek hialani nasirala chuan jainatan har satna siam bel tumin miswal alarwai sau mai si ni kha chu jainale sarai ten meeting an so fel cha tia sarai chu miswal pakhat hian aron chai boya chutia ati boy lai jainan aron mu chuan athin rim sa to boklian aron vin ta tuar mai sarai chu kal sang tura ashil nowa miswal chu mu phak lawa cham sonin kut avathak nualani mel sarai chuan engtin nge anin machon tak ti amu phalawani jaina alo let le chuan khapa kha engtin nge itti ti in lo zot wata jaina thinlung chu thik na aron khathutin khami pa kha ingai sakvia mo ti in azot let ta dai mai akuta thisen kai de chuan sarai ati hlau thong zuwa nge mai amma a jaina mi je angkha ani to hoplo te sha thiam ta ma se jaina chu in ngai tua har thutin ari rut to tong khong to lutuk chu apua ke te sha thiamin a in thunun le ta waya engma thlenglo ang hian ibrahima han mu chuan nidanga achun chai angin akwa le maya jaina mi ze in her danglam vel chu sarai chuan ngun taka ngai to in a om chu atin wam lo hle maya jaina po chu athin rim thuda wang khan in thiam lovin sarai hnenah chuan min sha thiam shram te tunlai chu kariru ha zwal devani tia ngai dam dilin miswalin khatia an chainom na mai po kha ate theilo thu alo shil ngal boka ma se sarai hian jaina chu supplier thatu ani alo ring bur maya athin rim thok thutin athat tamai anga alo ngai char tia soi chuan jaina ngai dan chu ani lo khirh mai chuti khop chuan momin lo rin lova tia zo dina kalsan tamak eng angpon anin kar chu chhia po ni se an company awangin an inzui kwal reng lo the silo zankhat chu program an neina jaina stage adin lai chuan a hnuai thok te chu a fak chewa ama chu in pha nyam takin a hna thok te awanga mason ani zia chu a soi nuala
hei han sarai ril ru chu thak deuh hokin jena hi miril ru thata kani ziate ana le anuna har satna tok na savyau ma se aphorit te awanga abeidon mai laudan te chu amuthiam ta a jena hnenah chuan ngai dam dil tumin alorin swal ziate chu shil a han tuma ma se jena chuan alo ngai thla thadu hau lo mai na thil pak na nen soitur kan nei lo alo tikmaka chuta le police ho chu an ron lut ta huka jena chu mi pakhat tha tuma ron puin mi zong zong mu la hian an ron man ta dai mai sarai chai wai tu kha jena khan kut thak lem lovin tong kamin a haw ringot kha ani sia na sera ram man na vekalo ni le to kha pa khan na takin hliama tor tir nuwa jena asoi sakna ani thu police ne na chon asoi tir dai ani jena chuan police ne na athiam thu chu a thei to pasoi ve in kha pa ka mai chhana kom nge adu thu chu asoya ma se na sera alo chi masale tlat damdo ina anda tak pa chulu khapin a hup hlum tir le mak mai jena tan chuan chiat la ngai na awang to hle mai police terin hlet ber ani na chu anget tul tul tamai thil thleng chui chian ani ma chu atal boy ri don ani mel anbula omte chuan sarai ne na chuan khaminia lo chainom na tu kha jena khan ko thak lovin tong kamina hauringot ti soi chuak tur chuan annura ma se thil thleng kha sarai khan na mitina mutlat silova dot polo ni theya ka sha chan lawa ka tangam reng reng lo alo ti ve tlat mai box si jena nu phei chuan a fapa atan tir du anga ngain aron dem viau mai ani jena khan itan chuan engkim ati thin ni lom ni chan angai huna enga dinge ingoi tlat ti in aron haule buan to maya Ibrahim apu te chungwa taknyal po chuan jena hi kom tam lo ma se mi indik lo takin an pu ti chu an lo ring ve tlata sarai po chuan jena thlawang chu haudu in athiam thu chu soidu viau ma se asha chan lo tan chan chu angam tlat si lawani company la chu atla che duai to maya an partner pakhat karama chu tlan buwin jena la jail banga zut mek boxi heiwang hian thoktu te chu an na atanga ban hialan tum hloma an clients tam tak te po chuan an investment te la kiran lo tung ve buka sarai ti ngai na shelo chuan private investigator ruain karama tlan bo na chan chu jong chuak turin na ti ta top maya vanei thak takin jena spy roi nu khan nasara do kan hnuaya recorder lo da ru hlau maya jena chunga chetan lak dan te naseran asoi lai vele lukham manga an mi roi an hu phlum dan te chu in ti thei taka asoi vel chu alo in record vek mai chumi hnuwa spy chuan recorder chu la letin jena hnuaya thok pakhat ne na chuan a peta a chu chuan rang takin police kota alan vele chhong ta ni police te chuan chu recorder an han ngai thlak chuan damdoi ina thi kha tho chama thi ani boka nasara thu soinen chuan a in mil ta chia mai jena chu do tapu ani ti nem ngetin poi khoi tu dik tak chu nasara jok ani ti an reta a jena po an chwa zalen ta ni ma se nasara chuan anjinga spy alo che ru reng ti a she chuak ta police in thu dikan shevek to tia shat phei chuan a khirh mai le kha spy nu khaman ngalin mun fal taka hian shwaya kuthak nualin anun na lak sak chu atum ta a ma se police ho chuan an omna chin chu lo she thein tlai lama an ron run ta thut mai silai puak ri chuan chhun zom ngalin nasera chu ka hlumani ta a spy nu kha naseran kutalo thlak nuala wangin damdoi ina da ani boka jena chuan wangai ven ve fatin a thatle thatlo te a hanzo chuan ka taksa hliam tuar na lo mai la karil ru lampanga min ngong na zoka hetiang na hi ka chhun zom du to lo ti na lo changa jena po chuan lom thu shil mol malin nang chu om lo la police la ka tang khan ka tal chuak thei khirh lawang ti pa in ama mo zat sum apek tur thu te chu lo tiam ve ngalin pui ingai huna ka tlan chengai lawang ti in anin kal santani sarai chuan jena tv a interview lai chu lo enin a in thiam lo em maya pui angai hun lai a pui lawa wang le athu soi a oi lawa wang khan ngai dama badila ma se jena chuan olsam taka lo ngai dam chu hausa ati ve dewaniang ni danga angtlat lo mai na ka nga lu tuka chu tiang soi man kanilo ti na hoi san ta mak mai ami zedang talut tuk chu sarai chuan makati hle maya achanu hnenah chuan hnukul tunin a inbun ruak le ta top maya achanu po chuan a fapa himna turangai tu ani ti shethiamin alodem haulowa jena hian a hmangai lut tuk chati ka shalom tunlai chu anuna boy ve e mani hi a thoven deuh huna aron bele thawang che shethiam ri ro ti in alo hnem ve a ma se jena chuan chu tiang chu ati ta haulo a boy na te a chin fel nu chuan Istanbul lama akal bo ta dai
atna chu ngai to viau ma se in lak ran chu atum ru ve tlat ni khat chu a thian hlui mia inen chuan an in be fu a anin komta a jena chuan aril ru khana le abuai na te chu shilin in bun ro na na mang ve ni an ti chauzel na chuan mia chuan jena chu alo sha thiam hle ni turani jena chuan project manager ni turin asom zui ta mya maya ti chuan Lebanon lama kirdunin an na chu an chan le don ta mase miai office a local masak ber ni chuan sarai chu ngai thatlo na hiana khata athi ve te po ani ma na le jena le miai te inkar hi chan thatna mai ani me lo riaw maya jena ya miai hi atho pui te sha ta fak chiamin miai po chuan darling ti in ako mya mai boxi sarai chu thik tu chiat nei na khat tran ta jena hian amangai to mya lo ni inangai tran bukani ngun taka karama omna azon nu chuan private investigator chuan a omna chin chu a she thei ta hlok maya sarai chuan vakal zilin thil thendan vel chu shil ta vekani jena ne na anin kara soiro chuan karama thinlung chu an ve reng ma se sarai chu nemin ala mangai cheti karing ma se ala in la enge mo vel ri mai mai ani chu alo ti saka an tu to kan soi nu chuan karama chuan a omna chu tu hnenah ma soi dar lo turin angena sarai po chuan anat na chu shat pui lo ma se adu thlan da chu aza sak ve le a miai la chu jena nu chuan alo du sak hle a hnenah chuan sarai chu rel shepin jenan apuina amamu lai po apui du lo tho te chu ha hi pin halo soi vela jena le miai te hi college san kal line an lo in ngai zong reng thina jena nu hia mia hi amau nu ni turin adu sak thin hle heti taka anui na du sakta kha chuan miai hian jena thinlung nei le tumin tran ala le ta ma se a inrin lo laia fo te an tumvel chuan jena chuan lo narin na thila bak aril ruwa pek man lo thu lo shil maka a mai ro chu miai hian beidon sana tum hau lo a birthday lo thlen chuan jena chu zanra kil puya soma maktak mayin an restaurant kal na aber khirh chuan sarai le achanu ti mai I chun local vea sara in jena le miai in nel so zia mu chuan makti in alona vong mai ani chutia ading reng ta chu makan tiang ti hlawin ti mai chu lo tong wata miai chu pian cham chi bai te va bukin ava beluama ma se jena chuan sarai chu amel thangam tlat lo phatsan tu ang mai chuan a in kil toi tlat miai la chuan jena mitmeng chu alo hre thiam lu kara sarai chu ala mangai ti chu a hai hau lo anin karti cha dan chu angai to don ta ni kha chu khodanga chenga an company tho pui du tur te chu miai chuan a shefu hlawmaya anin biak felna a chuan sarai chu local ve turin a som ta a ti chuan an sum don pui tur te mutur chuan kalin an han in be fel zunga ma se an na an tho zon nuwa an pathuma an thu thona chuan miai chuan an college kal hun lai chu a soi chuak chak ta tat jena a shat chian zia vel a soi lai chuan sarai chu in thlashung takhian alo thungoi reng top mai ani ma se zanri an kilai chuan miai chuan phone call dongin an in an rok thu chu a sheta thut maya manmo takin atlan hosan tataya sarai le jena chuan arwa manna an tal ok don ti reng an che silo ti chuan ngoi renga lo thut dun tlok ai chuan ti in jena chuan karama chung chang chu aron soi chuak to ringota a omna tur om angka dapun ka muzo lova a omna ishemya lo mo ati chuan sarai chuan chan nge na shelo karama hnenah khan a omna soi lo turin lo intiam ve to boxi chuti lai tak chuan Ibrahima chuan anu churon video call a sarai nen anin biak nu chuan jena nen an omti sha in jena chu abeve chak thata jena po chuan thattakin abeve mai boka hetia Ibrahima ne na hlim taka anin biak na hian amalama hlim taka an omtlan lai te khashia chwatirin an mita chuan anin envong vonga an la in mangai ton ve ti chu hai rual ani lo ma se anin kar athale chho tan don chia tia miai chuan video lo thona an in miswalin an ti nok vek no te chu aron tilanga ma se video a chuan jena nen an thalak chu aron tilang lui tel tlat mai rin angein sarai hwat to katling miai athik emawang chuan atuka jenan biaka tumpo chuan abe thadule ta hau lo maya amma zan loka anin kara thato hle sia hetia abe thale du tat lo mai hi jena chuan a shetiam lo hle ni sarai chuan achianu hnenah athin urna a an chwa puile bor to chutia sarai in abyak thadule ta lawa chuan jena chuan athin urna chu thup zo ta lo sarai te na chuan vakalin thil omzia awazot ta topa sarai chuan
mi ai hnenah in inkar kha eng tinge i zep tlat ti alo zot le tin hun kal to thilani kha tuna chuan thian mai kan ni to ti in jena chuan alo changa sarai chuan ngei mel tak hian ka thin ti rim nan ibial nu hlui lo shrai vel mo atile saka jena chu thin rim sai na local bok nen sarai chu chang let ve sokin itan engkim ka huam te lul nen ka mamo per lai point i om lova min chana nekin min la ring lo zok zuiania ative mak mai kanin kar hit top vek ro se ati chuan sarai po alo thin urlak lo ve to box nen anin chen fel ta chu ani der mai rilrunat tak chuan jena chu bara in roi tur chuan akalta a miai la chu a hun taka alo in lan ve zat jena alo rui tran to bok net mia in thoidam atum na te chu thatak hian angai thla a atopa chuan anin zui hota ma se jena chu a in bwal har chuan a thil ti poizia chu a thachwa le sia shiom ti takin a in dom tlok mai miai ero chu alom vur thung hle karamanu chu sarai teina alo in lan hlula a fapa rei tak chunga biak thei to lo wang chuan amanga ang to hle mai hi alo nia sarai chuan a fapa chung chang chu hria da nei le nei lo zo tin tun hnaya ami zedang talu tuk te hi achan om ang a hria dringin aron zo top mai alo nia sarai chuan karama omdan te chungun taka ngai tu in kan survey me te omdan nen in ang riawin na sheta a rang taka karama omna vapanin vazo chian atum ta ni ma se in chunga chuan tu man lo om si lo an venga mi te zo chuan an di chuan karama chu long manga zin bo alo tum thu chu an lo shila sarai chuan wa umzui ngalin karama longa achuang tur cha chu awamu mana rang taka wa outing in inat awanga I har sat na chu kama chon puyang che ti in a thlema ka fa pa po kan sarnat na ve thawani a ka in kol she lo che nya ti in tin tu ma sha ti du lo chuan tu ma nan sha ta ngai hlei nem ti in a thlem thluta trama ti chuan anat na enkol chu an chan ve ta karama po chuan be seina ane thar pha viau sarai po chuan karama uluk taka a enkol theinan a hna chu a ban san ta hiala a ban du chana karama nat na chu soilang lem lovin chol ka du satya tiringutin a bang ta ni jena chuan sarai bang tur chu lo thleng reng ma se adang du ei lova mana in mangai tak ni chin kha to na chuan misang mai an lo ni ta ma se sarai akal chatia karama chu ron langvel hlolin company a share te chu shala in nu to feka du thu aron soi vele chia mai jena chuan karama omdan chu thathiam lovin I mo phurna I van hlen lo chiang tak tin an khum hiala ma se karama chuan engtin ma lo chang du lova an tho puite po chuan karama omdan chu makti in an lo soi ve sep sepa jena la an buaina to te noi awang chuan a lo chau to boxi sarain bana the lu le karama in nuk tok chu a in ruala wang chuan an in ngai zong ta ani chu ring ngala karama chu zui ru ka tum ta ni